Yatsuke ale nupui oto chuan chun pachanga naute siamin an uluk dun viau maya an fanu aboral to awangin faneile mai po hre to lovin fasiam chu thil ha thlak ani pon an hrebik lova an pani hian thu le hlalama tui dun le in pa ber hian na thatak nein drama chi hrang ziakin anupui achom ve a otoi hian thluk thatak anei ve awangin a pasal chu kongeng kima pui ve thinin nupa in lungrual tak ania Yatsuke a hi film director le actor ni ngalin talen ro pui tak aneya motor sen nalzet nein anu nen hun nuam tak an mang thina an fanu sun to ma se malampana kalve zelin harsana engpo anuna thlengse beidon antum big reng lo ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Yatsuke chuan film pakhat boi pui mekin achang tur tlangwal fel le mel thatak tatsuke chu a muwa an film vela wanga azina ngai dona wang chuan anupui oto inhena chuan azin tur thu hrilin kalo ho ma chu rin om takin min lo ngak ro oti in an hrila airport chu thlengin anupui azin san tur chu a phur lutuk big lova anupui angai thin ema wang chuan zin po chak lo hle in an thlona chu ro kholna awangin an kan sela Yatsuke chu lawm ru hle in man mo takin in lam apan ngala in avathen chuan anupui zongin anupui le tlangwal pakhat chu lo in stratu tin Yatsuke ril ru chu anaviau maya a hmangai anupui chuan lo uire sanin soitur berpo a hrelowa anupui a hmangai ema wang chuan thom dim taka chuak le in anupui chuan a pasalin a uire lai a phok ti a hrelowa Yatsuke ril ru chu na hle in a hmangai anupui chu engtia ti chi nge a hremai big lo ani Yatsuke chuan hotel panin anupui hnena chuan zin angin a in soya anupui chuan engma hrelovin Yatsuke chuan anupui uire chu a hmangai ema wanga ngai dam tumin a uirena chu a haider saka hmangai deute uire lai mu chu hreom ti hle in rilrulama harsatna ato pha bok hun le ni aliama Yatsuke chuan anupui ngai dam ma se arukin rilrunatna atuara anupui uirena awang chuan mumal lo tualin a motor khal chu a theihila chutia engma hrelowa a omlai chuan chesualin damdo ina hruai ngal ania Yatsuke chuan hliamna lutuk nei lovin anupui oto i chuan aron kan ngala doctor chuan imita hliam ineya wangin thataka in enkol ingai dona imit i uluk lo chuan adel mayang ti a hlau om khop mai tia hrilin Yatsuke chu angoi choi tola anupui a then theih lo oto i wangin rilrulama chian lo rukna anei chhota ani Yatsuke tenupa chuan an fanu thlan tlo in an ngai dun viau maya oto ipon an fanu chu ngai ve hle in a thuruk cheber a pasalin a hriati a hrelowa a pasal pon engma tilang lovin anin kar ero a thalutuk to lova anin stratu chang pon pa ber chuan anupui mela mi padang mel muto in hreom ti chang anga viau maya hreom hlema se a hmangai ema wang chuan ngoi rengin anupui rin om lo na chu atur mai thin oto i chuan a pasal om dan danglam tran chu hreve thein thil min soipui du ineem ti in an zota Yatsuke chuan engma soipui tur anei lo thuwa changin anupui bula a om tam lo tuala anupui chu len sanin amingai san vena thu le hlangai thla chuan chak takin akara khala a hmangai anupui uirena awang chuan hreom tam tak tuarin
tlai lamah chuan kai deuh chap hian a hawa anupui chu chuata lo let rengin yatsuke chuan a buai pui ngal zungzunga otoi chu chanman lovin yatsuke chuan a hmangai anupui rin om lo ma se hmangai taka ado thin chuan thi sanin yatsuke chuan a tur viau maya anupui chuan rin om lo san ma se a thi sana wang chuan hre om ti hle in yatsuke hi avan duai khop mai Oto iti atrangin kumni lai aliam to a yatsuke atsu Hiroshima lama insonin malampan vezel atuma kumni lai mumal lo taka anun nuwa nun bultran vele in anupui thi na ai chuan anupui uirena kha alana zoka min uire san ai chuan min thren zok la kadam deuh tur tia ngai tu cha nga vele in malam apan hlei theilova aril ru chu na viau ma se kumni avei nuwa chuan nun pa ngai nei le tumin film pakhat abuat sai le a an film khoi tur chu a hau tak ema wangin yatsuke po buai ve hle in anupui po a theih ngil ve trana amita wang khan motor khal theilovin motor khal tura tan meiche pakhat mitsaki ichu achora meiche fel le hoi hom tak ani wang chuan yatsuke pon ngai na ve hle in anupui uirena awanga mi beidong chu malam pan tumna anei vele ta ani Yatsuke chuan a driver chu motor khal thiam tak ani ti hrethein an film buai pui chu a hau tak viau maya a chang tu tur te chu mi fel tak tak ni in anupui hne na tranga a hriat tatsuke po kha na chang ve dona yatsuke nen chuan in konfalin tatsuke chuan inupui ingai thinem nupui dang nei le la i ngei reilu tuk to alom ti in an fiama yatsuke chuan in stratu thi apoi mo ber ani nem tia changin anupui uirena awang khan meichia aring thei to lova nupui nei le chu ngai tua po angai tua du to hri lo ani Yatsuke chuan anha thok zelin a thopui pa chuan chu eya asoma a driver misaki po chu som telve in a thopui pa chuan nupui fel tak alo neya Yatsuke chuan anupui mitha in anupui fanaw a chan ma te chu angai thei viau maya nima sela anupui chu a uire ti ngai tu chuak le thinin oto ithi nuwa po a hlim thei chuang lova mitsaki nen chuan inzui tam hle in a hna chuan ru a petopa tatsuke po du sak ve hle in mitsaki nen chuan anin zui tam tol tola mitsaki pon ngai na sot ve hle in leimina wanga anu aboral thu chu shrilin an chanchin chu anin hril thina yatsuke pon midang akum ngai lowa wang chuan a driver mitsaki chu ngai na to hle in anu puile afanu chanchin chu an hrila anun hluya wanga anat na te chu soi chuak ve in mitsaki chuan a hriat chian ema wangin mitsaki bula chuan a ha dama a rilru a phor theina om chu mitsaki chu angai na tran to khop mai Yatsuke chuan malam pan tum viau ma se anupui uirena awang chuan malam apan thei bik lova meichi arin thei to lowa wang chuan har sada tok chho zelin mania hun man chu thazokin a hreta ani ole ka hritlang dewa wangin min lo hra thiamula kadam that vele film thui le hmunam tak tak nen karon kir le don ani